Bukpui hi Mizoram hmar lam Serkhan Tubaga Road a awm niin Kolasib District a awm a ni. Khawlian leh changtlung tak a ni a, in 252 vel awmin mihring cheng zat pawh 1150 chuang lai an ni ve tawh a, biakin pawh eng emaw zah a ding tawh nghe nghe. A khaw kawt thler hi a nuam em em a, khawlaili takah hian inkhelh mual nuam tak, volleyball leh futsal duh thala khelh theihna hmun a awm a, community hall bakah badminton hall thlengin an nei a ni. Government infrastructure pawimawh tak tak, sub-centre, Public Health Centre leh zirna lamah Anganwadi, Government School, Primary atanga High School thleng awmin hemi piah lamah hian Presbyterian English School, Middle thleng a awm bawk a ni. Bukpui hi kan sawi tak piah lamah hian Mizoram khaw tam tak zinga lansarhna tha ber pawl tia chhal ngam hialna pakhat an nei a, chu chu engdang ni lovin tui lamah hian an hniang hnarin an into del em em a ni. Tlangram-ah chuan tui a harsat theih zia kan hre vek awm e. Chutiang kara mipui mamawh ang taka hniang hnar tawk taka tui an lak luh dan chu i lo thlir ang. Bukpui khua ina vawiin thleng a, tui hniang hnar taka kan neih theihna chhan bulpui ber chu tuna kan tui lak hnar, kan tui lakna khi kan hun hmasa lama kan hruaitu hmasa te atang tawhin a humhalh that a ni a. Tui hnar tipungtu atan hian contour trench te laih a ni a, thing te pawh phun belh zel niin a thlang maiah hian tuna an tui khuah neih lai ang tho a lian dawng hlawk tur khuah leh tumin hmalak chhoh mek a ni. Tin, a khawmi hian khilai kan tui khuah khi gravity a tui la kan ni a, khawchhungah hian tanki lian pathum kan nei a. Tanki lian ber Primary School tlanga mi hian nuai sawm vel a dawng a. A dawttu Salvation tlanga mi hian nuai ruk atanga nuai sarih. Tin, a te ber Middle School bul a mi hian Nuai khat atanga nuai hnih vel a dawng bawk. A vai chuan liter nuai 70 atanga nuai 19 vel dawnga chhut theih a ni. Connection hi mi 272 in kan la a, chawkidar hi tunah hian pahnih kan nei a, kar bul atang hian thawhtanni tangin Tui hi an sem thin ve ve a ni. Connection zah hi a tira inawm zawng zawng ai khan a thahnem deuh a. Hei hi a chhan chu sorkar building PHC, Sub Centre leh a dang dang ten an lak ve vang a ni. Tui hi thal lai pawhin liter sangkhatin sem thin a ni a. Amaherawh chu A dawhna nei tam deuh chuan an la hnem mai zel niin an sawi. Fur lai hian a hmingin liter 2000 anga sem a ni bawk a, mahse kan sawi tawh angin tui an hniang hnar em avang hian an duh zah zah an la thei a ni deuh ber mai. Tuikhur hi chu a kan nei nual a, amarawh chu kan tui lak hi kan kham khawp a, tuikhur hi tumah hian kan pan ta lo niin a lang. Bukpui khua chhungkaw tin te hi connection la an nih avang hian tui lo dawh khawlna tur sintex leh tui zem dang te an nei tha in an ngai pawimawh hlawm khawp mai a, khaw dang tan pawh entawn tlak an tling a ni. Tin tunah hianin tanki lian Litre nuaih sawm dawng hi siam tura hmalak mek leh siam mai theih a ni a tawhin a, khimi kan siam puitling leh a nih phei chuanin a mihring lo pung ta deuh pawh ni la Bukpui khuai tuiah hian kan harsa ngai lo ang tih hi a rin thei a ni.